helai rama tlang mi te hi Hindu vek an ni a an mi thi te chu an halral thin ani chu wang chuan sakein mi a se reng rengin an chung te chuan an ruang hal tur engemaw lek talpo khom nge an du thina ru them mai po ni se in hnemna ating tho thin henu po hi chu tianga thla liam mabak chu ani awangin kan kaldon po chuan a chung te chuan a ruang khom tur engemaw them te lek chau po kan hmu chuan hon sak turin min ngen lom loma no pan lai atang rengin ram hnuai zeizia hi chik taka zir thin kani a lekha phek ang maya chiar thiam turin ram hnuai hnu hma le thil dang lam deuh te chu ka chik viau thin ani tun tuma po hian sakein an thian nu a se lai mit nge ya mutu te thu soi chu ka ngai thla cham chi to a mita mutu te mu dan hi arin tlak vek kher thin lo ti po ka hria ram hnuaya hnu hma le sul hnu ero a chiar thiam tan chuan bel cha le pai om mi lova thil ni dan dik taka ziak na ani thung a mun ka thlen po chuan ka han hoi thuaka sakei tan chuan tu ma hmu lova thingkung thlen dan chu kong khat chaw om ti ka hmungal maya chu korte dung ron zo chho chu ani sakei chuan thingkung tawna thlang lam somnga vela chuan korte chu a po thla a chuta tang chuan ka chui chowa lungpui lian deuh pahnih in tok sirna kara leine ma chuan a hniak po alang kulani a hniak atang chuan keipui ani ti le awang lai pel hret to lamani ti po ka hre theya sakei chuan korte dung chu zo chho zelin thingkung dinna atanga thanglam hlamnga emovel chawa chuan a bok le ren ron phota chuta tang chuan chu nu ron chuk tur chu alo chang khiawani a se tak nu chuan bong cho chu asat nga masabera thingzar ban rek tiat vel dom chungin aron chuk thla a chuti lai tak chuan sakei chu ron tol chuakin a ke hnung lamin adinga chunu ke a chuan manin korte a chuan a hnuk thlata ani a thingzar tanchan om dan atang chuan chunu van duai tak chu thi tha in atang ve ti po hriata saso thingzar chu a hum pi thazela a hna nen lam azut fil thla ti hriat takin thingzar ti trau taka chuan chunu kut pha vun le ke zung tang vun pui pil te chu akai nen nuan nge ani sakein a se hlum tak na hmuna chuan in chaina hnu hma hmu tur a oma thisen tlin na hnu hma ro deuh to po awal kul mai bok chuta tang chuan thisen farna hnu a hmu theya a ro to na in ala lang chiang hle sakei chuan ami se ruang chu korkam le lama chuan a perkai puita ani sakein korkam akaina atang chuan thisen far chu chui zelin nimpika keipuin a eina hmun hma po chu kan chui thleng ta a mitam jok hian sakei huain mi a se hian an lu ban le ke te a ei ngai lo ti hi an pom dan tlang lon tak ani a ma se hei hi adik lo sakei huain mi a se hian tiboi tu le thong tu anei lo phot chuan avai ma vek zel thin jok keima nge in ka hmu then khata phei chuan an thom hno thisenina bual thlengin an ei ani tun tuma ero hi chuan chu nu thom hno chu kan chara aru them tlem nen a chung ten puan fai min ken tir chuan a ruang hlom tur om ang chu uluk takin kan funa ruang hanti lema thil them lem mai ani zoka nima sela a chung te tan chuan nam chung nung chhul chuak chu chung puinu wap chuan luipui thiang hlim ber gengjis chu a fin thei ve don awangin lung oina khop a ting tho don ani thingpui kan in zo hnu chuan sakein mi a se na hmun dang kan tlo le a khua atanga hlalote kongpuin akar dan laia chuan thlai hmun zim te hi a oma chu huan nei tu chuan kongpui chung loka tlang pangpera chuan thlam asa a anupui chu unaw pahnih zinga ano pangjok ani a afapa kumruk mi le fanukum limi an neya anupui te unaw chuan an thlam chak tlanga chuan bong cho an sat duna chuti lai tak chuan keipui chu aron lang thuta a uzok chu aron latanol mayani lo fing khat chen zet chu anaw chuan keipui chu umin orol ne na tangin a u chu thla a ama azok chu se turin keipui chu a au chiama chu tiang khopa huai sena anawin keipuya lai chu khua ami te chuan an lo mu veka keipui chuan aruang put lai chu ngatin ama tu chu alo ngur ta cher maya
ring zeta huk chungin chu nu huai sen tak chu azuana nima sela chu nu chu alowin herman hlava kholam pan chuan kongpui kanin baklengin atlan chukta a khua ami te chu thil omzia hrila zukzual ko atum ril rupo ani mai theye nima sela a hriat lowin khua mi te chuan thil omzia chu rala tangin an lo mu vek ani atira chuan chu nu chu omze nei lovin apong sarak ringota mi te chuan a hlau hlop tho chamemo a thakhurna salutu ke mawanga mule mal nei lo ni tura an ruat maya nima sela a u chan tura pa ho fe chuak beidonga an ron kirle hnu thleng po a mumal taka engma ala soi thei tak lo chewa chuan atong thei lo ta thut ti an hrefia thiam ta chawani hemi chanchin hi chu khuwa mi tenge in min hril dan ani a hnu a chu thlam pindan pahnih nei to tura kan han chho lai chuan chu nu chuan puan alo sumeka thlasom pahnih lai atong thei to lo nge nge ani amit meng adawa deuti mai lova chuan chu nu chuan dam thapa ngai mel hi apu a chutia kan din chila kan han biak som ta ka chuan min ron ena chulai hmuna chuan alai zon nu thatu sakei huai kap tura local kani thu ka hrila chu vele chuan akut khing ni chuan kai kunin chibai min buka ka ke pha chu aron khoya ka han tong pau raw viu na in chutiang taka min han ti ta ka chuan te chem chem hian ka in hria a ni e chu hmuna chuan sakei huai ka nge ngei tumalu chil zong kani nge ya nima sela chu sa huai sar tak mai mun khata mi pakhat ai tam se ngai reng reng lo ni a soi a ei bang po thlo non ngai lo le a chetlat na ram le mel za tam biela zaw ni boxi ka tum chu thil na mai ani lo mun hi a bu pol chek vum thu rila chumi kara hriau phum ruk zon mu tum tluka thil harsa ani ngei don ani naini talatanga kan fe chu ma da ya tang to in sakei huai ka dan tur chi hrang hrang chu karil ru in kalo duang lok to a chutiang zinga pakhat chu ka thlen hlim khan ka ti chin to a kha je tero kha chu ka tinon to lo chiangang ti ka hria ral khata tanga kalo ruam man lok dang te po chu a hmun han thlen ta ka chuan thil phur om tak ani don hau lo ti po ka hre choma tu ma han biak ron tur la an om hek lo chu sakei chu kumaun biala sakei huai ron tlalut ma saber ani miau mai si a engpo ni se enge motia chin fel chu angai miau si chu wang chuan ni thum chung chu war tiana tanga tlai ni tlak thleng rokin ram hnuaya chuan ka sapawa vel chiam thina khua ami ten sakei huai ka ton rem chan theina hmun tur ni oma an soilai zong zong mun in kar ki tak tak te tlo in ni tin mel tam tak ka kal kwal thina ni ka thu soilai atanga han pen hlek ka duwa a chan po hemi tum le tum dang tam taka sakei huai ka beidan chungchang thu thang diklo soifia ka du wangani henglai rambiala cheng te hian sakei huai ka beidonin sakei thlem chuanan me che thom hno in bel thin angin min soi cham chi a tak tak ni tura an ngai mi le ngal chutianga in thuam chungaram hnuaya kala sakei huai se tura ma ni va in tok tar thin le sakei alolan hun huna fawa emo sheipuye mo manga olsam takalo that tamai thin ni in min soitlang thang hle ani an soi ang dewa ka ti ve tum chuan vainu puan kai ka ho a chumi chu ka taksa a vetin bong cho ka sata ani lo vek chuan sari nen chuan thinga kalona bong cho zong ang takin thing na te chu ka thliak boka nima sela hetianga ka lem derna hian sakei huai laka hlotlin na min la pemi lo thung keima hriat china ero chuan tumhni chu sakei huai ka thlem chuak ngei mai voikhat chu sakei chuan kalon na thingkung chu aron vela tumkhat dang le a chuan sakei chuan lungpui hi a phen tlata chumi hnuwa thingtuluang phena min tombo san le dai boka hanka na tur hun rem chang reng reng a om ngai lo kan thunga ya khan kir le ta ila keipui huai chuan pali khuwa chu a chu san to ni a alana wangin a khomi te chuan poiti hle ma se pali khuwa atanga chhuwa lam mel som panga vela hla champawat khuwa a chuan in suan mai zai karel ta a watiana kan che chuaka dunagat khuwa a tuk thuan kan eya tlaini tlak rualin champawat chu kan thlengani henglai biala kong tum reng reng hi chu aral tm em vek maya chu wang chuan
khokar konga le bazar tura kal chhuah fashan po in a hu ho lo chuan tu ma an chuak wak ngam ngai lo ani keini pol chu pariat kan ni a kong dunga khosang sanga tang chuan min ron zom ve zela champawat kan thlen meu chuan patling som thum rual zet kan tling to ani kong laka min ron fin tu pathen khat te chu thlani liam ta a champawat khuwa a chakla akal mi som ni zinga tel ve te an lo ni hloma hetiang hian chanchin ril ru khoi tak min hril hloma champawat kho hnai to lam kong pui chu kor ruam hrul zela chunglam hlam som ni vela chuan tlang panga a in zam phei riaka thlani vel liam ta a khan patling som ni vel in tiam rual chu champawat khu a hian kan va bazara helai konga chhun lai vela kan kal lain kan thlang kor ruama chuan mihring thlabar tre thom hi kan hre thut maya kan phuna sakher mai kongsira chuan hlau hlopin kan in pang o zial hi ani bere mihring tre thom la chu aron hnai ang tial tiala chuti lai tak chuan sakei hi aron lang hlol maya meiche pakhat saruak vek hi aron puvu mai boka chunu sam chuan le lama lei avopa ka le lama ake chuan lei a hrut boka sakei chuan a hnung chang lai taka apet vu mayani chunu chu ala thilova a om chu chumin ama chan turin pathian le mihring a awkar thlak chel chula kan hmalam hlam som ni emo vela chuan sakei chuan ami se chu pet vu chungin kong aron kana kan hmu chiang em ani meiche mang ang tre thom chu hriat phak lova hla ani hnuwa chau kan che chuak le ngamani patling som ni rual chuan engma ti lovin in thlir liam tamayamo thlir liam mai lo naka kan hlau lutuka kan thawa min man miawa engtin nge kan ti chuanang athu shima sakei kha ti thin urlovin le keima ni po himdama chuak thei tur po lo ni te rengila khanu chan chu khan omzia anei chuang lo thisenin abual vek to a athi tho thowang chantla ka om to lo anu zela ka hriat danin chunu chu champawat kho then omami ani a thingtang ro a fom lain sakei chuan ase ani a thian te chu kholama zual ko turin an tlan ho a mipui an han in pun khoma chan chuak tura an kal chhuah don lai takin patling som ni rual po chuan khuwa chu an lut ve chi a an ni po chu sakein hmeichhia aput liam na lai le apan lam hre chiang tu an ni awangin khuwa mi te rual chuan an kir ve le ta boka an ma ni tongka nge I han ngai thlak chhun zom le te ang chunu chan chuak tura kal chu somnga atanga somruk rual vel kan ni a mi thanem tak chuan silai an hum boka chunu thingtang che khom na le sakein aron lakna atangin in chung dung vela hla a chuan sase korti hriat tak mai hi kan chara chutatang chuan pa ho chuan an khuang te chu an vori chiam chiama silai po an lon un boka chutianga rile lu chunga mel khat vel zet kan kal le hnu in kor ruam chu kan zuk po ta a chuta chuan nula tuai tir hi lungpher hlai tak chunga hian alo mu ba ma sakei chuan ataksa a thisen kai alia fai bak chu engtin ma alo la khoi mel hem lo kan zinga chuan ruang han tuam tur hmeichhia anom chuang si lova pa ho chuan kan hren pereng chu kan hlipa mai hup chungin hmeichhe ruang chu kan khu a han en mai chuan tui takamu hil khoi che ta ron har chuak le mai tur mel hi apu a chuwang chuan puana khu wat lo chuan aron har chhuah huna azak lutuk palang ti mai po chu a hlo om ve rengani chutiang ang chanchin lungkwai tak tak chu soi tur le soi bel tur po atam mai zan khotai tluana kongka a in khar khip chunga ral khel reng renga kumtam han khosak hnu a zet zong sakei huain mipui mimir nun phung le ril ruput mang alo soi danglam na sat thei dan chu amak lutuka amak lo zok hial ta ve ang chutiang nun zu trom pui ve tu pon lam mi tan chuan ma kho sang hun sakei ngo po nam chen zet zeta sei ani lai le chutiang ram sati bai om hlawa mihring masa ten puk thim an bel hun lai kha ataka zutem ve taria ka ain ngai theyang khati lai champawat sakei huai ka pel lai khan keipo kala walai zek zoka ton hriat po kalanga fashan lo chuti chung chuan sakei huain hlimthla ang maya minvel reng na mun ralti reng renga chhun zana nun man aya nun hre om hi a om thei to chuang lawang ti chu ka cham chil ve chung hun rei lo te a chuan ka hre thiam manani
Anu kumsom thum pahnih chung zet sakei huai pela karam tuan zui le tak zela phei chuan chu ka ngai dan chu ka hre chiang zual deuh deuh ani champawat bial tehsildar hne na ka in hmel hriat tirna tur le kha min ken tira chu pa chuan chumi zan chuan ka in nga na dak bangla a chuan min ron tlo a ani chuan chumi hmun atanga hlavak lo bangla danga atuka in suan turin min ti a chulai hmun atang chuan sakei huain mi ase fo thin na hmun chu a hnai le zual zawk ti a soya atuk zinga chuan ama ho chuan bangla danga chuan kanin suan pheya bathlara thingpui ka in mek lain papahnih hi an lo kala ama zana kan omna atanga mel som vela hla a sakein bonga se thu an ron soya tehsildar chuan champawat lama ti tur tul anei thu soin tlaya lokira kabula aron ria tur thu min hril hnu in min kalsana kongchin min ko hmu tura ka mi hruaite chu ngal chak zet mai an ni baka chukal kan ni boka mel som chu karlova kan thleng thla a khuwa kan thlen vele bong in chu min ko hmu a chuta chuan bong no te cholkar khat leka upa hi alo let nga ta keite eina hnu ma po chu ka hmu nga la keite han buai puina hun ka nei lo baka chu keite ka chu karil ru a ka veiber ani boklo wangin zual kowa lamkal pahnih te chu an ngal thaha man ka pe a ka thlenna bangla lampan chuan ka kir zui ta wangwanga bangla ka thlen le hnu po chuan an tehsildar pa chu alo let le ta chuang lova nitlak ma in darkar khatvel hun kala neya wangin bangla chokidar chu hruain sakein tui a in thin na hmun ni a an soi chu ka zuk tlo a chulai hmuna chuan tui hna thadeuh hi a put der dera abula thlai huan chom nan ber an mang nge nge ani tui hna lo put na bula leinem la ya chuan sakei hnu hlui to tak hi ka hmu a ngun taka ka han en fi in chu sakei hnu chu sakei huain meichhia ase na korte dunga sakei hniak nen chuan a in ang lo ti ka hre thei ngal maya bangla a ka kir le chuan champawat bial tu tehsildar po chu alo thleng ve le to a bathlara in kompa chuan chumini a ka thil hmu le ka tonte chu ka hrila engma lo mai maya late khuwa a ka vakal ha chu poi ati thu te min hril luama chumi hnu chuan thui tak kal le na tur ala nei thu soipa in a ding hluaya kal le mai tura a han in soi chu makka ti viawa chhun lama po tum hnih lai zana ka kianga aria tur thu alo soi to kha ani si a ka kianga aria le aria lo lam chu ka eng to hau lo nima sela chutiang zan thima meli zet ke akal chu a hlo om e ma wang zokin riak turin ka karlui dewa chel rual ero ani lo chuti chuan a thui hruai mi pakhat chuan laltin ung khek khuk eng thamang lo nen azuya an kal chuak ta a chhun pachanga po mi tu ma a hu ho lova an kalngam lo na konga zan kalngam ngat khopa mi huai sen chu lukhum phok mewa thlirliam lo rual ani lo an kal liam hnu chuan keipo bangla chhunga chuan kalut ve nga la chumi tuk pum chu ka che vela thei huan le thingpui huan zau tak fan na hun tan ka hmanga tuina omna a chuan ka in bual boka chuna chuan champawat bial ho tu pa po chu dam takin aron lang vele hlol maya ka tho huai mai ding chunga kan ti ti mol mol pa chuan kan thlang lam hla deuh taka oi tlan lam chu ka thlir wang wanga chuta chuan kho pakhat hi a oma a kho che vel chu thlai chin na hmun fai hun mai ani a chutia ka thlir reng lai chuan chu khu atang chuan pa pakhat hi kan lampan hian aron chowa aron hnai deuh hnu chuan chu pa chu tlan ti ti hlirin aron kalani ti a hriata thupoimo tak aron keng ani phot mai ho tu pa hne na chuan karon kir le thuai tur thu hrilin chu pa tok tur chuan ka tlan chuak ta nga la in au phak na tok vel kan thlen chuan chu pa chu adinga thok a han la te te a sap lo tlan ro tun maya khan sakein mei chano panga se aron tilang langa tikhan lo thu ha dam ro ti pa in bangla pan chuan ka tlan kir le nga la thil omzia chu ho tu pa hne na hril mol mol pa in karai ful le silai mutlem chu kala sok soka minzui thlave ngal turin ka ti a minron ko tu ber kher chu padang dai tak mai hi ani a
akele alei chuan arualin hna athok dun thiam lo ani ber mai tlan pa in atong thiam lova tong chungin atlan thiam bok hek lo chuwang chuan tong lova kan hma tlan char char turin ka hril tangota chutiang chuan ngoi rengin kholam pan chuan kan tlan chuk char chara khua kan zuk thlen chuan a khono tin min lo muaka dan pa ngai te in thil omzia chu min hril theuh an tum le peka ngai thlak ber tur po a hriat lo chutianga babel in sang sak hun lai ang maya ma ni thewa an phun mur mur lai chu papakhat hian khap dai alo tum ve mek boka chu pa chu ka ko hranga thil omzia ka zot ta a kan thlang lam oi tlan la ya sa so thing ding fir fer lam chu kokin chulai hmunami som pahnih velin thingtang ro an fom la ya sakei aron in lan thut dan te an zinga hmeichhe tlei rol pakhat kumsom paruk vela upa chu alak thu te min hrila midang zong chu kholam panin an tlan che ho a bangla a ka om la ya ni ti an hriat awangin arangin min ko tur an ron in tirta ani ka ko falpa nu pui chu thingro fomna tel ve alo ni a ani chuan tlang panga thingkung ding chu kokin chumi hnuai atang chuan tleirol chu sakein aron la ti min hrila tu ma chu le hoi ngam po an om lo awangin sakei chuan ami se chu apu bo ta dai nge khoilama nge aput bo tak ti hria po an om lo khuami te chu ma ni in thewa ho tur le pon chuak lova thompo lo nei hlek lo tura ka hril hnu in thingkung lam chu ka pan thlata a chulai chu hmun thel thatak ani a chuwang chuan sakei angaram salianin tuma hmu lova mi som pahnih rual zet ave hnai theile an hnai vaya sakei om ti po an hremi lo thei chu thilmak tak atling ani he channel hi lo subscribe la khongain min lo share sakla thon thungai nom tak tak kan ron da zel do na ni